Good morning, students. Class 10. Tan exercise 3.2 kan chung kaya nga polynomials chu mi khania 3.1 ka chu apoi mo lem lo tuna chun kan ngai poi mo tur chu apoi mo zul ho ka ngai poi mo patanga pathin zar kan dama school te kan kal thei chuan x 3.1 te po kha poi mo turang chi objective a chok thei turom chi chu kan in zer te don tuna chuan HCF LCM zondan kan zer do ni polynomials question number 1 kan en chuan f of x polynomials function of x tina ni maya the equation ming apot tir ve ang ani chu f of x ani chuan pani equation pani kan ni don tina ni g f g ani g of x ani maya h of x le me nga ti khan ain dot chho zel theya p of x te q of x te pom don eng ma danglam na lo ka khat enge en tir kan ti chuan equation en tir tina ni equation x function tina ni hei zia chu f of x ani chuan variable sa khan he x kan nei zel don tina ni y f of y ni chuan y om x aya tina mai ka kha equation ming ani function a soina ani maya chu thil ani phung kan hria than theina tura ming kan pek tina ni mai le exercise 3.2 achun ending kan choang anti chuan f of x kan chok donai hi HCF LCM is on don reng chuan ate theiang ber a simplest form da tur ka ti mo ipo dar thei le ipo som thei thri som thei anga thri som tur kan ti ni chuan f of x amin pe ki ka siak thlama sa ul tu ngen chun hei pon lama hin 20 ron om ha la 20 hi apo dar thei ni chan chu even number ania 20 hi prime number ni lova prime number ni lo chun po dar thei zel ani ma se ka pot dar don lo tu na ri chun a to pera ka pot dar don ni achan chu ka po dar kha ka zia non zel ngai do na hun na he chu van chun ka ro chin chi lo ka hi po dar thei chimi zo enge ka ti le hei ka en le uluk te win in angan nem ken do ni hemi pathum bracket chu mi te hin in anga o me mai khat ni thuman nia mo tram khata tinan hei equation pakhat angani ta ni mo tram khat ang pungkan soi thei equation pakhat tram pathum oma chu tram pathum chui ain ang lo veka mo variable ran theu an ya x variable vek ni ma se power a degree ain ang lo ani chuan le in ang ka jong don am sa peta ka jon dur chu enge number an nei a hin ang omem 2 3 2 in ang an nei vek lo hei 2 le 2 ti chon hemi chu nei a hei 2 nei ve lo chu van chuan number pa nga ya common kala thailo chumi zo x a kalu le x pathum ane ai cube chu pathum ni na pani ane ya pakhat chumi zia chu x an kol theu chu ban chuan x hi common ai la chok thai common chu in angan nei lak chho ni 23 lo sa to ma se kala po dar lo wangin 23 ti nga da in chu ka tia a chu nga tang hi an nge nang ti to kha x in ang theu pathum ane ya pani ne ya pakhat chu ban chuan anei tlem ber ta kan lak x pakhat ka lak sak theu don din ani chu x pakhat ka lak chu to wangin hi nge ron ni to ang 2x cube di thin kha square pakhat i lak sak to plus 3x square di thin kha pakhat i lak sak to chuan x chuan minus i lak chu sak to wangin 2 quadratic equation quadratic polynomials ilo ni ta ni he quadratic polynomials kan ti chu nge kan ti chuan hei x square x ai aron descending 2 nia hi 1 ta chun om to lo po de hei hi splitting the middle term hangin a chaw te thei ni chuan ai equation kan siam rem to poka splitting the middle term hangin ka chok don ni om zia chu alaya mi hi pahnia ka chan tir don ani mo pali turin ka du sia term li ni chun pani ka chok thei chu ban chuan 3x hi pahnia chan tir ka tum don ta ni chu ending ka chan tir dong ka ti chuan hei a ma le a hnung berami number hi pun tir tur ani 2 into 2 chu 4 ida patanga hei 2 into 2 chu 4 minus mo hei minus number pani ipun tira 4 suak tu hei imwang nge 4 chuat tu ka di 2 2 zar 4 mo chuan helai hi eno assign ni minus ania apaya enge chok tur ti chun 3 number pani i multiply 4 ni si
chu mi number ve chu i pai chuan 3 chang tur le chi hei 3 ni wangin tuna han 2 are 4 ka tia 2 le 2 chu mang tai la 2 into 2 chu 4 ani adik amar o chu 2 le 2 kha 2 minus 2 chu 3 ni mi lo aman thei lo 4 le 3 kan chang tur ani a multiply a 4 ni si a pai a 3 dina chu splitting the middle term plus 8 a insert to kha chuan 2 into 2 lo kha 4 dei thei tur ni kam kala nei 4 1 is 4 kha 4 1 is 4 4 minus 1 2 mo 3 chuan nge kam han thei 4 le 1 dina plus 3xi a 2x square plus ani wangin bracket ka bang olawa 4x minus x kan tiang 1x ania ma se 1 kan ji ka langai lo 3x to 4x minus 1 hai 4 le 1 ka kala 4x minus 1x to x in triat thi ma lo chu en non me ro splitting the middle term plus 9 ni to in thiam lo chuan mina ang lo don chuan in thiam ma lo chu du le sai var pui me ro in triat thiam ma lo chuan God helps those who help themselves and tika thil harani lo wa uluk tun study chun tuna poka soi chiang lek to chuan thiam in tum ve ang tai ma in chuang chuan hei ma pathum ni thin kha palia lo chanta ai kop kim chia chu mi zia chu hemi pani tang hian common ka langa hemi tang common ka le don din ani chu chuan 20 into x ala zo lo wangin angai kala da char hei ka siam rem ma lo chuan tuna chuan pahnia ka then to wangin curly bracket ka phanangai ta ni hei hi bracket pa ngai hi kamang don lawa curly bracket kamang don ani chuan hei hemi pani ni luwa chau da ro hei en su ama sa pani in chuan number a nge in angan nei 2 ane ya hian 2 pani lai nei 2 are 4 ani kha 2 are 4 ai chan ti te chu common an nei in angan nei chu 2 chuan nge x a hian in ang le x te zok le kha kan la chu mi zia chu hei hemi pani tang hian 2x kala chuak ti da nia hei 2x om ve heta tang hian 2x lak chu to chuan x chi bang to hei multiply le tur 2x into x to 2x square plus plus ani wang plus ta hian 4 ai hian nge kalak to 2 chuan chu nge bang 2 x kalak so sakwa wangin om to don lo x plus 2 hemi pahni atanga common chu 2x into x plus 2 so da dot le gan nang dot le nei minus in ron tana atran ang kan tin da tu dang dai da lo tu chuan x le 2 chian ya in angan nei lo ni in angan nei lo chuan 1 man tu ni HCF chu 1 ani chuan 1 common ai lak chuan angai chi 1 into x to x minus 1 into x to minus x ai la tik thlap ani chuan dot le hian hei minus hi oma kala chuak to hei minus plus om dei tok tai tai minus da chuan minus into minus plus ani hei plus di si lo wa minus chuak tu du si wangin minus into plus 2 minus ilak chu to chuan plus ba chuan 1 ilak chu sak to 2 aya 1 kala to chuan nge omang 2 thau 2 1 is 2 ki achungmi ni nge in mil thapani mathematics om zia chu hei a let zong bon chokla a in mil zelang mo a let zonga chok thei mi lo achungmi ang lo deuh in ei sel chun itik lo tin ani chuan en ta ula lo deuh in hei ka then dara hemi kha ka pu dar kan hei ai nang chi common mo in ang kha an lo in ang chi ni hei x plus 2 ni chuan heta po x plus 2 tur atang dei ni chu chok tik lo tin ani mai chuan le chuna chung ka zo to do na MIZO chung ka zo to do na wangin hei ka put darang 20 chu in tinge 20 ka po darang kan ti chuan prime factorization method ka rafa in chok mai nga raf paper ten chop thin tur 2 in 10 chuan 2 in 5 ka 20 chu 2 into 2 into 5 fa po dar theni 2 into 2 into 5 fa kapot daranga 20 chu monita 2 into 2 into 5 alonia chuan x chuan hei in tinge ka tiang ka ti chuan hei bracket chunga om lo hei 2x le minus 1 hi pakhatai chan tirang 2x minus 1 hi bracket thata thian chuan in ang aya pakhat 2 plus x plus 2 ti hian ran chok ta ni mo in thiap tro hei le hei in na wangin
pakhatang kala yan hei le hei hi pakhatang kada chuan hei ba ke chok tur pakhat ba kan hei to lo chok thei to lo ti khan he lai chu ka mi kha a simple theyang para da dan chu hei te theyang bari kan put ta ni chuan tu na adot le g of x kha ka le don ta ni g of x kan ti chuan g of x a chu ni kan nei kan ti chuan 45 into x to the power 4 plus 8x kan lo te ta na chuan te le chuan uluk dem en tu ka ti chu hei chu ka pot dar thei sa a 45 chu panga in a sem theya pathum pon a sem thei chu wang chu na pot dar thei ma se kala pot dar don lo hei chin fel phot ka tu ni 45 into ka tianga inanga omle omlok enang hei x power 4 x pali nei ta hin 8x x pakhat kan nei chumi om chu x a common tin ania x ila chok thei tin x kalak chu sak ve ve to wangin x power pali nei thin khan pathum chi ni nga x pakhat nei khan anei to dong lo lak chu sak to chiang em chuan adot le chuan kala po dar le thei wangin anga in kala danga hei hi tinge ka po daranga ti chuan x cube ania hemi ang tur hian 8 hi chantir ve ka du ni mo cube 8 hian cube nei ve thei ma ti chuan 2 cube chu 8 ani cube an x cube plus 2 cube aron ni do ni achan chu 2 cube om je chu hei 2 into 2 into 2 voi thum multiply tur ania 2 2s are 4 4 2s are 8 8 kha 2 pathum ni pot dar thei chuan a mami ang chi kha a imitate do ni chu x cube ani chuan cube ta chu ka siam ve thei renga lo ma tia lo inang em x cube plus 2 cube chuan algebraic expression formula a cube plus b cube kha thiam in thiam ka ringa kha man tur ni chuan 45 ka pot dar don a cube plus b cube formula chu ei ni mai mo cube formula chu a plus b ilanga tian chuan into a square minus ab plus b square hi cube algebraic expression formula ani a cube plus b cube ni chuan a cube tel lovin plus in la photanga chumi zo a square tai minus minus ama pani ab plus b square le 45 ipo dar don chuan 45 chu prime factorization chuan 2 in asem theilawa 3 2 zo prime number te ber chu 3 3 1 is 3 3 5s are 15 chuan 3 in la sem them 3 5s are 15 chu 3 into 3 into 5 ani mod 3 into 3 into 5 into x along the pot chuan hei hi engang nge lo om ti chuan hei a cube plus b cube pangin oma chuan hei mi formula I thiam tu a plus b ni chuan x plus 2 into x plus 2 into tianga hei anoi mi kala zo lo engi om a square ni chuan x a x oma x square minus omanga a b ni chu nge a le b chu nge ta hian x into 2 chu x multiply 2 chu 2x ani x 2 lo 2x inda tur rakhen tur chuan plus ania ange dot om b square ange b kan nei ta hian 2 ni 2 square chu ange 4 kan zo de no formula he split tur no cube atanga helai ithil mu chu hi a split thei ngai lo ti hre tur split ti tum chen chu na dik don lo a split thei dot di ka hre tur sare lai ka lo split thei lo ti chu no formula trai mu ni a split thei lo chu split thei lo kha a zo na ni me hei heta mi ang teu khan lo om ve a moi square x constant term square x constant term ase enga tang hi ron chu kan chon cube formula tang ron chu ka ri wangin a po dar thei lo ti hre tur po dar tral tum lo tur chuan kan a simplest form kan da ve ve to therefore tianga HCF kala do ni highest common factor tian HCF chu highest common factor kan lak don chuan g of x le
HF of x à hiền này nói bể bể cả cần chỗ tên bể in ang chậu lạc tu in ang chậu lạc tu những cái in ang này cái này nang ô này tại này là true bạc khát mà này về lâu vàng in cái là thấy là vá mà sẽ 5 in ang này này 5 ôm về mò cho sẽ tiền Thai bill là pencil là Thai bill tu rồi in rap lệ mấy đôi này cái này 5 lệ 5 in ang ôm vàng in 5 là pot tăng à này 5 cái là pot in ang cả chú anh nghe đang in ang sống lệ à x lâu in ang về à x anh lâu này về à into x cái gì à into cái gì lệ à anh nghe đang ôm lệ ô in ang x plus 2 in ang lâu này hay x plus 2 này x plus 2 lâu này về lệ ý là thà lệ x plus 2 bracket 2 anh đó chẳng chú kỳ bracket 2 không kì ô chú anh đang in n vang phăng à hay mi lệ hay mi trang hiền in ang bạc mà to lo chú HCF này ai in ang chú này LCM ra mga multiply hi lo to lo turin 5 into x2 5x này nga into x plus 2 hay hi HCF chú này kan nok nuôi lo kan fel fai dem karam chale tin này ô chuan LCM chú hay hi chung ka lak to hi kala non le do ni 5 x plus 2 yang kala non oh HCF ka lak to kai pencil in kan ka round vector chuan chu mi zo chuan nge lak tu ka ti chuan kala lak lo song song khala vector ni he ta tang hian nge kala lak lo 2 into 2 kala la wa ka da don ta hian into 2 into 2 ka ti anga chuan number ka thlang ma sa do ni g of x nge kala lak lo 3 into 3 3 into 3 kala la wa kala thale a chuan da nge ka chunga hi ka lak lo 2x minus 1 hi kala la wa 2x minus 1 kala lenga chuan ta hin nge ka lak tal lo ai x square minus 2x plus 4 kala la o kala le ka ni chuan HCF mi ka chu angai in da tu angai ngai ka ta chuan abak jong ka lak tal lo ka bel le pun tir le me tur ni ol sam lu tu chuan ka siam re mang tram in ang ho ka en do ni number pa ngai ho hey 2 2s are 4 hey 3 into 3 oh number pa ngai 3 3s are 9 9 2s are 18 18 2s are 36 oh 36 5 hey number pa ngai multiply tu oh 36 5s are 2 azang ge do ni tang 180 oh 180 number song 5 into x di na ni number song multiply to 180 chuan x abula o mga ascending order da turo nei number ka da pot anga 180 ando ta x na ron zui anga chuan hei bracket om ho hi karem de to mai do ni kha so ngai lo ni o rem top tu ti kan x plus 2 ka la tha hei chu hei hin ron zui anga 2x minus 1 chuan x square minus 2x plus 4 lo ni mak thum pu ni bo ta ron chu nge don LCF LCM tu ro chu wang chuan bel le tu ni question number 1 che hi vun chu ka ta ri nga ti khan chip chi ar tem ka choka voi nga tal cho lo tum tu bo in bel ma lo chok lo chuan cho tur ka ti kher lo po kha lo cho ve tu ra ni nang ma ni in tran pi chu nin thiamang voi khat na ni wangin muang chang ka choka next sa chuan hei a hian arang to don di ka she tu oh chuan o in zir ula in nu le pa thu te in chung te thu te in oi tu ra ni a mo pathian thu oi in ti a mi dang in chung te thu in oi lo chun dot chei in ni chuan thu oi na kha poi mo a tin mut zen te games khel te YouTube en rang te kha chin lo tu o iti tu kha ti phot le kha zir tu jun zir pot ro assignment in zir pot ro chun i ol huna chun i khoi em em ang chun chung te pui la o mi thang tan lim na siam tu ni che o ni man nuam o